Huap zau chanila kan lo lo ma che Rambuai Phurrit chu BUNG-1 Ziaktu Ralte Nelsona kumsang khazakwa sumruk paruka zalen kan suala Rambuai ta ni kha kathil ton vete ka hanjiak nwal te ang February thatop lama khothlang lam mi ho chu mar para le tuipui bari BSF kem be turin kan in chen dara tuipui bari lam kan chang silai kan nei lo hle a tual chunga a om ang tukuli chanin ba ka ziletin tlem kha ani maya mi somthumin silai pakhat po kan in trom phak lo tukuli phei chu voi khat ka a let liam lama amuthun le ri ngai ani a ma se min che chang bi khek lo min hlau ve tlat wang khan min be chiam ngam lovin an kem ban kar le trends chunga an tom tlata akha tokin kan kap zewa kan hwal chuak vek bok si an mang ang ve hle mor tarin min ron sai china thingzarte abalin na achil ur boka mesin ganin min han thong zui china nia kanin khan laute asin ka na tur in chan law wangin hlom sang sanga lo ti ti le lo nui dar pol kha atam jok kan ni reng bok indawe tilo chuan a hlim om phian loi mortar le mesin gan vela min han ka tak chuan kutlukhum bak in ven na kan nei lo ngo a cha tha a thing phen tur tama wangin kan him mai ani chau tuya cham chhuwa kha kan tumber ani a sipai bang vai tong thiamin kan hwal phui vek thule in pe mai turin an aw ve reng bok chuti lai kara ke ni po in hapta khat dai chau ria chu fai kan keng ve bok si a tui choi tum pahni kan man bak chu kan in tha chen tari ani anni pahni hi rei ek thlengin kan chom chhowa engkin omzel takmo zan khat ka ven ve le bak chu an chan chin ka she zui lo kan ho don zana cho kan chum chu a then kan eya a then kan funa kan mutari a zinga chu ei lovin kan ho a ril cham huna kan bar ta a ni asasi a alo hing man ma se ril cham boka athum sukin kan che tho west phailen kan bana kan riaka atuka re ek kan thleng aizol an ron be tak ta ka khan raltlan boy puin kan phili ta hle a nu naw chaute kan choka an ei tur chole tuikengin la fe thlengin ko chwa shanga kan wak dar renga mani rem chandan da na lo tlan chhia an ni boka hun le hai po a om theilo zana po mwa turan indot zut rengani kan lo mwa chungi ro chu a rei lem lo ni thum vela kan boy pui zota kan thlen dar tira enge lo thleng zel don la kan she hek lo zan lama eng tlar deuh chu kan chi bai thei hle a sipai local tura kan ngai thau mai si eng tlar deuh loi pu vela kan hmu chuan thalai ho chu kan han tlan che thul buai va chiang tak em o eng vak thleng lawa zan hun kan mangero nula rim tur an tam si kan leng huai maya khwal le khotwal tlangwal kan in sul zuta anwam phian loi rilru ero amwang lo ru reng thung thildang om tawak lo chu lo kan hala thlai chi thlak le bu tu kan zo fel chuan anol pui chu an kir le to ho chak lem lo cham tlan ang dewa khotang an fura ke ni po chung ko ni kan thlenga na min tho pui an tum lem lo bok nen bu eya hek du khop mai thani nuwa chuan an ho vet a shama volunteer hovin min chen chil zui thunga an tam lem lawa wangin hau tak thamiro an ni lo nu pui kan kwai zawa azwal zo pui vai hlen hlo alo thlengta chalai sang khat chu is Pakistan tuna Bangladesh a khwan ral thuam chu turin min tir ta a khoshan shana changin kan chuaka ke ni chu headquarters honen kan kala rei ek tangwa som pakhat kan kalve fura inchan to a ni khatna chi pui kan bana atuka phuldung sei kan ban le a naga hel ho tlem an lo holam nen kan in mu a an silai te chu kan vo ottak em o kan chula kan tin chin vela man ve kan chak hle ani
Manipur kaltlanga Nagaland lutum anni a kenga tin an kal ve tho mai atuk jing darlia bong kan tala dariat vela kan han e chu hel takani kan pet chota aru atanga pe thla ka te chuan thisen alakai walwal na chuan puar khop chu kan ei maya chu ei khama kan tumram panin kan kal le ta kong mu mal om heksu luidung kan zo deuh renga kan bu fai te chu ain chia puama ril cham nen kan bar hong mai nia ke korte thala om heklo a hu chuan kapanot sen vur maya a thip te asin o mi parwal na chuan le kan hlip loka kan kal ta thiau maya anom dan ber ni miau hek mitthla kher oilo nilengin kan kala engkhwama kan ban lo chir dum thui tham fe malte thlengin kan handai chu kalso ta har hle ma munani a sa chopa kan kal mai lo kha a chan ka shelo tluan zak ma ami te kan zui zel ringota zana lo ni a kan puan ko phu deuh hne nu chu kan nei chunani mai bu kan zara me pui kan chepa kan zai vel bok kan rile lu ni ber me puya rifle mu pathum an thau palta khoilam hoin nge pu don la sha ni su kan bok pheka beng kan hup ringot pakhat ma min ka fu lo kha kan wa nei ti ania athak bok si apuak thoma buk dangami loral khel bok training nei lova raldo tumchu buaya ol hle aloni atu khwa alovara zanria e heklawi rila cham fu mai mase kan lu na ma saber tur chipui khwa po engtia hlange ti kan che silo varchiana kan kal le ta a luidung zo chu hu nen kan sil na sadu khop mai savariak po an la tho fum fe lo ram arte chu an lo futlar ang thlia ya kan en liam mai ani reife kan kal hnu chuan kong alo chho chanta pang nam mi pathum kan to ka chipui kholat zong kan han zot chu chiang fe in min en phota in tlangwal lomboka in tan chuan mel thumaniang an ti chu kan kal chu ma thaka naw noi tan chuan mel som chu ani chiangang konga chhota viawa kwapo arita rui mai bu vai chia puam in kwal vel ni ngei turani artui chhum rimanam ham fobok chhotop lama chuan forena ka kalvoi khatna ka kholu masak ber chipui chu kan thleng tarau mai ro pui chan lo ma se du to ka cho kan ei do na wangina hlu hle thingpui sen nge mai kan handut khal phota chumi chhungin bu fai an khon khoma belpuin kan urta vut mai voksan lo nei le ngal nizan zanjia ke pa a kan han ei chu a he kham ham hle randanga sai ro kher ang pangin kan puarta kalzel alangai na in puar chuan kan hupur to lo ni tlawan vuain lungtian khwa kan bana foreign ram kan thlengril ta viau mizo hlangan ni te tlata nilai zana ni a duty kaneya chhiante anin khoma bitarin hla an shuai an advance ve tlat thanawade a rannungan sham chia chimbukin tuya bir bora vabakin thira lo cherve chor boka foreign me khan thlen chu lunga leng ta khop mai nilizet kan kal to ani a tunlai chu ni se khovel le lam kan thleng dai to ang chu atuk zinga kan chuak le a tlaya ma muam kan thleng midang kan lo ngak an lo thlenin ke ni chu chipuya kan inson hapta khatvel kan cham ta phot pang hawan ni a mizo tong thiam an omnual kan thlen na pa chu rei e ka le khazir to kompandar na thok mizo tong thiam takani mizo omkhom ti taka zan lama chuan ma ni thlen in ina kan zai chwa maya lungpu aleng du viau kan chian pakhat chuan akiu bula khoi hle veya asen hlurmaya anat mel hle kanu ka wangai em o ativung phong chin handam lo chuan nu te hitang wal tan pu an lo ngai omani malaria ka ve tabok alum si khwa sikhlo maya ma se van ne thak takin dam doi cha kan lo keng hlau maya chanten min chong trai boka ka khwa sikre wak lo kho sikare nu in lu a hai hle thung malaria chu dam nge na dam doi chakha ani boka min ne riau
chuang dang an lo thleng le a keini chu new longkora kan in suan le ta zana ru asura konganal si kala chaklova lu a haibok damlo pathum chu an zona ke chu zon em ka ngai lo kong chuka chuan kan tlan vak ringot maya zol kan thlenga kan handing le chia chu luhain ka tu chep chin chanten min veng ringot ani ka atui lo em ema ai thur mun a om hlava kapota ka feb deuh reng azia om khop mai new longkora chuan ni thum chau kan chama old longkor kholian zoka kan in suan le a kan ho ma chu kan cham ta section khata mi som pahnih zelin kan om khoma kan e tan bu fai kan dong lo huit fai pulung no ruk kan donga kan chhuma vaimim chhum ang mai pung lo ani le ngal puarnal ringot ronal tuai kan sat dipa kan chhum pola kan khor ru huk chin atui chan lo hle chohmi awang si uile arte kan lein kan nei ani chawa abak chu rotuai bok chole chohmia kan hmangani ber rotuai ngot chu kan ngei lo na sa a pare te hian lu hainan tlu sup sup zelani voi khat chu chak ai kan khora awa han tam lai leng em mi pariat kan inzuya phulro thei kan sa chewa ringlo tak chungin hemi khat cheu kan man chuan atam le ang kan ti a ma se lung pakhat nuaya le a ko khata panga lai te an lo om china mi pali phei chu kan hmu phalo thuaya an man lawan yang kan ti hial awak chuak hlir manin an kal zar zar lo ni a ro thei chu kan sabil zela kan ho chuan chin pui khat le bel pui khat nok kan manani azad ve kan chuma zalai ani mi som pan in kan eizo vek a cher si a e hek shim shimani sabon tak ngyal po leitur om heklo chingal kan thora in suk in bualnan le rotwai bainan kan hmanga andai zai hle khwa aluma tuinuam thung kan in bual sek na in shiksha kan nei ta tho mai thosi le khumfa tambok si zana po mutahar fu mai kan in hiata zanlai vela chuan kan muhil ve mai zel bung khatna le bung ni na atop ta e